LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Tunah hian Tuirial Airfield ah ka awm a. Tuirial Airfield bul lawkah hian bawng vulh hlawhtling tak mai kawm kan tum dawn a ni. Sanghnih pahnih atang khan Pu Zorema leh Pi Sangtei te hian Tuirial Airfield ah hian bawng an vulh tan a, vawiin thleng hian an vulh a, kum 20 chuang bawng an vulh tawh a ni. Mi bawng pahnih vulh atangin bul an tan a, heng lai Tuirial leh chhe velah hian tun dinhmunah hian bawng vulh dang hian awm miah tawh lo a ni. Bawng hnute tangkai zia kan hriang a, Chuti rual erawh chuan a thar chhuah lamah hian kan tla hniam hret hret a ni. Bawngpui thahnem tak han vulh duah duah hi a harsa em em a ni. A bik takin tha lai phei chuan a chaw dapna hi a hla zel a. Chuti rual chuan helai Pi Sangtei te nupa hi chuan tun dinhmunah pawh hian a pui hi sawm vel an la nei a. Chu chu a tui an sawr vek phei chuan a tam tham viau ang. Pu Zorema leh Pi Sangtei te hian Fa tha tak mai an hring a, chu chu nula Lalchhanhimi kum 11 a nih lai atanga vawiin thlenga bawngte hi thahnem tak an thar zawng zawng hi a la sem ral vek a ni. Chuan bawngte a sem mai a ni lo a, a chaw a sat thei a, motor in a phur vek thei a. Kum 15 16 vel a niin carry truck te kan tih ang chi khan bawng chaw kha a va phur a, Chuan a la thla a, bawng chaw pe a, a tui a sawr a, a hnute pek a, tuk a sem leh a. Chutiang reng ang chuan nula chhuan awm tak hi helaiah hian inthup takin a lo awm ni tih kan hria, kan kawm dawn a ni. Hetiang hi ni kan icon tur chu tih kha Zoram Thalaite tun tum LPS kun hnathawk huangah chuan rawn kawhhmuh cheu kan tum dawn a ni. Bawng chaw phurhna motor ah kan thu a. Chuan ka bulah hian nula la chhan himi chhan hi a awm a, hei hi ama motor a ni a, hei hian bawng chaw a phur thin a ni. Kum i tlin hmain i khalh tan tawh a ni maw chhan hi? Aw, rei ve leh tawh. 2016 vel atang khan ka khalh. 16, 17 vel hi ka ni em? Aw ni e, 15 vel niang aw. Hei kan kan khalh hmasa chuan chumi zuah khan Ignis khi kan la leh chauh ta maw? Chuan hei hian eng ang taka hla nge in va kal thin? I kal hla thin em? Kal hla muthi lui chhuah lui lui kamah te changin a lo sat a, keimah in tikhan ka va la mai emaw. Mahni kal vang vang chu i hlau lo mi? A hlau lo e. Tha lai phei chuan in kal hla viau ang tawh. Kal hla aw. Khawi lai velah nge i sem thlak thin sikul kal pah khan? Aw, i Seling Don Bosco ah khan ka kal ta chuan i Tuirial Tuirial lei atang khan ka sem chho a ni mai. Tuikhur hlu thleng a changin maw ka sem tawpna khan bur ka dah a, chuan haw lampangah khan ka lam haw leh mai zel a ni. Form nen? Aw. Eh, chu chuan kum inzah mai ni? Kum 11 vel a niang. Scooty pawh chu i khalh thiam mai a? Aw, aw. Siling atang chuan i rawn thim haw fo ang tiraw? Aw, cha, ni thlasik lai chuan ka thim a maw? Thlasik loh laiin chuan ka thim vak chuang lo. Zingkarah chuan in atang dar sarih ah te ka chhuak a. Chutiang lai vel i sem lai chu kan vei zin tel reng kan lo hmu lo che ni. A rei ve leh tawh alawm. I Selingah khanin a buaithlak bawk sia kan tia chuan Aizawl lamah ka kal leh daih. Selingah chuan kum khat. Aizawl lama i kal khan i kal pahin bawng te i sem chho tho em Zema bawk lamah khan? Aw, mahse khi lam chu buaithlak lo a Malko ah hian kan dah ta maw? Hmun khatah kha vang khan a buaithlak loh bik. Chuan haw lampangah bur kha chu ka lam leh tho a. Aw, scooty tho in i kal ngat a? Aw, aw, aw. Motor kan neih tak hi chu la rei lo. 20 23 a hma chuan scooty char char in kan sem a maw? Aw. Chuan a hnuah motor. Nangmah vek in i sem a? Aw, aw. 12 thleng kha i zo a? Aw, 12 thleng ka kal a chuan tunah i thil ka zir eh Ramhlun North ah Hotel Management lampang. I zirna leh i nitin hna hi a intibuai lek lek thin em? Aw, buai thin e. I a chhan chu i zingah hian Seling ka kal hmasa ta. A hmun kan han thleng lo maw? Aw. Tuikhur lu chhak atang hian kan inban lek a, chuan ka haw a, motor in ka chhuak leh thin. Chuanin motor ah chu Zembawk ah ka dah a, chuan Zembawk atang bus in ka kal. Chuan ka haw hunah tikhan motor chu ka la kawi leh a maw? Aw, chutiang chu nitin tuikhur lu lamah te heng lai that awmah te i sem tak takin la sem ang a tiraw? Aw, sem e. Aw. Seling leh Malkaw hi hlawm a ni mai. Aw. Leh dawrah khian kan pe bawk ta, Zembawkah khian maw? Ni khatah liter engzah vel nge tunlai hian i la sem ral? Selingah khian 25 nia Malkaw-ah nen thum nga a vai 40 ang a ni chu tuk tin ka sem thin. Umm dam loh hman a ni miah lo, aiawh tur leh han ti tur an awm si lo nga tiraw? Aw. Umm i van fak awm ve aw tikhan motor i khalh a hei hian bawng chaw kum tam tak kum i tlin hma atangin lo phur a, i nu leh pa hian an chher hriam che a ni tih a lang reng a ni. Chuan kan lo nghak ngar ngar che a ni. Tunah khan khawiah nge i han kal? Chu i bawngte khan sem zo chiah chuan Falkland ah hian chawnawi hi min lo khawl sak thin a maw? Chu chu ka rawn ka rawn lam haw. Chuvang chu hei ka rawn hmanhmawh theih vak lohna chhan pawh maw? A ni tak chu i hun hman dan a tight rem rem hle. Hun awl i nei miah lo em ni leng hian? Aw, nei lo thiang ka rawn haw a, i class ka kal chuan inah darli velah ka thleng a chuan chumi zawhah i vawk chaw kan pe a, vawk chaw pek zawhah kan awl hret a, dar ruk atang bawnghnute kan sawr leh a, Chuan dar sarih vel an hna kan zo chauh thin. Tunah hian kum 20 tha awr a ni a, driver a ni tawp mai a ni. Engkim engkim Aizawl lam leh Seling lam te lam hla zawng zawng tlan kum 11 a ni atanga lirthei lo khawih tan tawh. Engkim a kut vek hi a ni, bawng te pawh mahna sawr a, a sem vek bawk a, chu chu an nitin thlatluan kumtluan ih hna a lo ni. A ngaihsan awm hle nula chhuan awm hetiang hi a ni. Kan ngaihsan tur idol kha tih kha kan sawi tel lawk duh. Aw ka bulah hian Pi Sangzuali a awm a, nula chhani nu a ni. Hetiang khawpa thalai chhuan awm lo chher chhuaktu nu hi kan ngaisang em em mai a. Eng ang kum a ni teng nge tian ram a tan in tel lo a eng eng nge va tih theih tih te i fanu chanchin kha Pi Sangmi hian hrilh khaw ngaiin. Ale ale, nia ani hi kan kut ke ve ber tunah phei chuan a ni tawh a. Ama tel lo phei chuan engmah tih theih kan nei lo va, zingah pawh dar nga leh chanve hi chuan kan kai tho ngei ngei a, bawng hnute sawr kan tlai nge tih ten ka kai tho tikhan a ni e a tia rawn tho a, bawng inah te hian a rawn chhuk nghal ve mai a, tin a school kal lai pawhin Seling lamah school a kal lai pawhin airfield tawpa kan awm lai nia chung lai chuan scooty kan nei a, Selingah sikul a kal a, pawl sarih a zir lai a nia. Chu chuan bawng hnute hi tikhan a sem thla nghal zar zar a. School form nen. Aw, school form nen a kal a. Tichuan a sem zawh ve leh a sem tawpna ah bur a dah a. Tichuan Seling lamah sikul kal turin a tlan chho leh vang vang a. Chutiang chuan pawl sarih a zir atangin bawng hnute semin a bu chumi hma leh pawh chuan an sikul chawlh ni te chuan A, ramhnuaiah pawh kan hruai thin a ni. Bawng chaw i phur ve thei tawh a, min tanpui turin kan tia, a, chumi hma pawh chuan bawng chaw phur tur pawn kan hruai zauh zauh thin tawh a ni. E, a ni maw? Aw. Chuan hei hi engtikah nge in lei a, chu chu aman a vuan nghal deuh chawt mai a? Aw, hei hi 20 20 leh 20 kum khan kan leiin ka hria a, chu chu amah chuan motor khalh chu a thiam nghal a, bawng chaw phurh nan A hmang ve leh nghal a, ramhnuaiah amahin a chang chuan a kalpui a, a kalpui ngam loh chang chuan a pa nen te an kal a, a hlauh chang chuan chutiang chuanin a ni pawh theih tawp chuahin nu leh pa min ti thlamuangin min ti hahdam ve em em a ni chung lai atang pawh chuan. Aw, kum 16 17 chho vel a ni atang khan ramhnuaiah mahni inbawng chaw hei hian a inkhalh ngat ngat nghal mai a, hlauh a nei lo mi? A hlauh chang chu nei ve e chu a hlauh chang chuan a pa hi sawm thin. Aw, engkim a ti vek. Bawng chaw pawh sat thei a, tah hian a vawm lut ang a, motor a khalh thei a, chuan bawng chaw a peng a, engkim tui a peng a, hnute a sawr vek thei a. Chutiang vek chuan aw, tunah phei chuan amah aw tihian tunah phei chuan Seling lamah hian bawng hnute pek te kan nei ve bawk a, Chu chu zingah bawk hnute a sawr zawh ve leh scooty in a tlanpui vang vang a, chu chu a lo haw leh a, a lo haw leh khan Zema bawkah hemi Ignis car hian a tlan chho leh Malko dariat leh chang ve nang turin chumi bakah chuan a sem bawk. A hrisel thawkhat ve ni tawh ang a, Pathian zarah a hrisel a, eng eng maw han insawisel te chu nei mah se amah hi mi tawng hetianga na han sawi tur ang chi te hi chuan a tawng mai mai lo va, a nat tawp khawk erawh chuan damdawiin hi thleng ve rawk mai a ni. Hetiang fanui nei hi i lawm ve em? A ti hahdam dawn si cheu maw? Lawm e, tunah erawh hi chuan kan lawm a, amaherawh chu Mihring te hi kan hmalam hi sawi theih a ni lo va, tunah erawh hi chuan kan thla a muang a, zingah bawng hnute a sawr a, a sawr zo va, bawng hnute pek tur zawng zawng a buatsaih a, a pek zo va, seling lamah a kal a, a lo haw leh chu chutiang chuan Zema bawkah a tlan chho leh a, chawnawi te hi a la a, inchhawng lina chungah a han khai thin a ni, bucket li te bucket thum te hi ni khatah. Tuk tin a han khai thin a ni. Eh, chu chu vawk chaw nge bawng chaw? Aw, bawng pawh vawk pawh kan pe. Aw, a ni maw. Chu chu khel lo in ruah a sur a maw? A sur lo maw, thli tle maw, tle lo maw, kal ti ngei ngei ngai. Ngei ngei, a chawlh theih loh. Mipa tam takin an tlin lo hi a la ngai fanu a chhuan awm hle mai a, a tan khan mahni insawi vek te pawh a hrehawm mai thei a. Tunah kum 20 tha awr a ni a, in kut ke ber a ni ta a. Engpawh ni ta se, Pi Sangtei te nupa hian taima em em mai a. Mi bawng vul tanin vawiin chuan bawng tam tak an nei a, tuirial leh a chhe velah hian bawng vulh awm chhun an ni a, tunah hian pui sawm chuang an nei a, a tam lai chuan pui 20 dawn te an nei a. Dur tlang sela si muthi te pawh hi kan kal fo a, pui sawm nei hian awm pha tawh lo a ni. A har em em mai a, engvang nge kan tih chuan a chaw mihring kan pung zel a, chaw sahna a lo hla telh telh a. Chuvang chuan tunlai khawvelah chuan Aizawl dai hnaiah bawng vulh tam ber te an ni hial phah tawh ang em aw mahni chaw insah vek tur chuan. Chung atanga bul tan chuan engkim heng te, lirthei zawng zawng te an in hei concrete te pawh hi bawng hnute atanga bawng atanga an lak loh vek a ni. Kan chhip atanga kan phurh chhuah liau liau. Engtik atang nge bawng hi an bul tan? 2002 kum atangin a nia. Tichuan Zemabawk ami mi ta pahnih hi kan la thla a, a neitu nen khan pakhat ve ve in kan insem ta. Chuta tang chuan bul kan tan. A piang pung nge ni a in lei bet nge? Aw a piang pung a, a then chu aw kan lei bawk a. A sum lut ber chu bawng hnute lai kha ni mai tawh. Ni mai e, bawng hnute kan neih loh chuan sum lut tur kan nei lo ni mai. Ka fanu te zawk hi a school kal dawn kum hian bawng hnute kha khang lai khan liter li chiah kha kan nei sia. Tawng mawi lo ni lo se, Mizu factory ah thing keiin za man ka phur zo a, kan pa in 200 man a phur zo a. Zingah kan chhuak a. Tikhan ramhnuaiah thing 300 man kan ek a kan phur a, kan haw kawngah bawng chaw kan zawng chho a tichuan ka fanu te zawk hi tunah pawl 11 a zir a, sikul a kal dawn kum a nih chu chung chu chung lai chuan chutiang chu kan ni ve a ni. Hetianga in tha hi chu inneihna la rei bik lo ang tawh. Rei lo ve hei tunah hian 2025 July ni 25 khan kan luah lut ve rawi mai a ni. Heng te hi kan chhip a kan phurh chhuah liau liau ni tih hi Pu Chante kal tlang hian kan sawi teh ang. Pathian hian mihring hi chance min pe a, chumi chance min pek chu kan chuh thiam loh chuan kan dam chhungin kan ra thei dawn a ni. Zan thla engah te an ram te kan phun thin sawm airfield tawpa kan awm lai phei chuan. Agrico Innovation hi Mizorama lo neitute hmasawn nana thawk thin kan ni a, lo neituten an thlai thar an dah thatna atan cold storage, ripening chamber, poly house te leh green house mai bakah thlai enkawl nana mamawh hmanraw chi hrang hrang quality tha tak tak kan pe thei bawk. Agrico Innovation hian khawvel thiamna changkang ber ber lo neitute ban phakah kan chhawp chhuah sak a ni. Pu Zoremsiama te in bathlarah tuan hian kan thu a. Chuan an nu chu Pi Sangtei, Pi Sangzuali ni kan tih tawh kha. Chuan ka bulah hian Putea a awm a, ani hi RT Mobiles neitupa kum tam tak in hre tawh, in thian tha ania nau anga ka en a ni te pawh han ti ta ila. Chuan helai kan kal chhan hi nu ber Pi Sangtei hi an nutei a lo nia, ani vanga han kal te pawh kan ni ti ila kan sawi tel hmasa lawk duh a ni. Chuan kan kal chhan ber hei thalai nula thawk rim em em mai. Ih lehkha zir pah tho si maw? Hmeichhia awm nem zawk a kan ngaih ten hetiang khawpa thil ropui an ti thei hi in unau nu in cousin a nih dangin i hmuh dan i hriat dan a kha tawi te talim hian sawi hmasak. Ni e. Chhan hi a tleirawl chhuah te ti mai la ngo lampang deuh cher deuh mai hi ni a. Amaherawh chuan hnathawh zawng zawng an han sawi hian awi awm loh khawp. Thawh hreh pakhat mah nei lo ruah sur emaw sur lo emaw bawng chu sat tura an chhuak te hla tak mek amah a an chhuak thei mai te hi a rap thlak ka tia a taka hen hmu hmu loh chuan awi har a ni ti mai ang a hun lai chuan awi awm lo khawp a ni a thawhrimna leh a beihna hi nu leh pa taima na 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 chu fate pawn lo taima a nih hi. Bawng chu va sah te motor a phurh lawp lawp te hnute sawr a chaw pek maw tin a sem leh vek bawk a hmeichhe pakhat ti tan chuan pui tak chu a ni te raw Ni e. Hetiang ang kan lo la nei hi chu i unau nu mahni sawi chhuang ve ngawt ang a. Ni e, chhuanawm khawp mai. Kum tlin hma atangin hmeichhe naupangin motor a khalh a, bawng chaw sat vek a, a pe leh vek a, sawr leh vek hi chu thu leh hla mai ngaithlatu tan chuan awi har khawp ang. Amaherawh chu a hmu mit a hmutu leh hretu kan nia. Chhuanawm tak a ni. Tunlai ka vei em em thil pakhat hen sawi ta mai mai la. Aizawl khawpuia thalai tam tak lehkha thiam degree sang tak tak nei sorkar hna em ngat ngat mai kan han awm hi chu a tlawm thlak deuh ka ti thin a. Thawh sen loh eng pawh ni se a hniam emaw sang emaw kan thawk chin leh kan ban phak chin hi hneh tak hian thawk vek ila a hniam emaw sang emaw midang ngai em em lo hian a in to delh vek thei ni hian ka hre thin a. Nal mai la thawh chhuah kan nei lo chuan eng nge awmzia nei tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Chuvangin Hna hi a sang leh hniam hi awm lo a, kan phak tawk leh kan ban phak tawk hi dik tak leh rinawm tak hian ti vek mai la, thawh sen lo a awm a, kan thawh peih phawt chuan thalai te hian zir thar tha ka ti khawp mai. Engmah kan nih hmai chuan mi tumah hian min bengkhawn lo a ti la. Hlawhtlinna kan han chang a, khawi hmunah pawh inlawmpui ai mah hian eng nge a dik lo deuh aniang a, an sum lak luhna hi chuti khati tih hi Mizo zingah hian kan awm leh thin a, Aizawl khawpuiah te pawh kan nia, a dik lo taka sum la lut a, kum hnih khat a hausa te hi chu ni e hriat theih a ni. Kan naupan lai tang tawhin Tuirial mawngah hetah an awm lai maw? Sawmi airfield hnunga an awm lai bul an tanna kan hriat phak leh kan hmuh phak chinah hian an thaw rim zia ngaihtuah chuan heng in leh lo te hi chu Pathian pawh hian mal sawm hun a nei a ni tih hi chiang tak hian ka hmu a, chutih rual erawh chuan in lawmpui dial dial hi chu kan zir tlan tur niin ka hria. Tunah hian chawhnu dar li vel a ni tawh a, helai hi an bawng in a ni a, tah chuan nula chhani te hian bawng chaw an pe dawn a, chu chu kan zu kal ang a, mi taima bik an ni tak meuh meuh a ni. Hei lam hi kel in a ni a, a hnuai pawh khu kel in a ni bawk a. Chuan an bawng nghah lai chuan helai leh khulai kel inah khuan bawng an khat vek a, 20 bawr vel. 20 kan han tih hian a pui kan tihna ang a ni. A chhan chu bawng te hi chu a pa hian ih hlawkna a nei lo a, ei hek mai mai an nih vangin a tuai an nih hian an ti ral zel a. Ih bawng ka vulh an tih hi chuan a pui an sawina ang a ni. Hnute sawr a nih loh chuan hlawkna a awm lo a, chaw hau tak lutuk. Chu chu i thil kalphung a ni. Bawng vulhtute hi chu mar pat a ṭan a lo ngai a ni. Nitin kha inthlah dah ni a awm ve thiang lo, chhiat ṭhat a awm ve thei mang lo a ni. Dam lo chung chung an thaw ngai a ni tih kha kan sawi duh. Chuan kan phei anga hei kan en phei zel ang. Dozoma Optical Bawngkawn South UM Hall bul. Tarmit frame chi hrang hrang leh sunglass chi hrang hrang duhthlan tur a awm e. Computer hmangin a thlawnin mit an check thei reng. Contact lens power awm leh awm lo, lens solution pawh kan nei reng e. Discount a awm mek bawk a. Dozoma Optical lo dawr ve theuh dawn nia. Kawngkual zau laiah an dawr hi awmin parking ah harsatna a awm lo. Tlai lam bawng chaw pek hi chu thim ruih lo thei lo a tiraw Nusang? Aw thim lo thei lo e, hei tun vawiin phei chu kan la hma deuh hlek zawk a. Aw dar in zangin pek thin dan tlangpui. Dar nga leh tlem ah te nia a kan in peih hma duh chuan dar nga tang te hian kan tan ve a. Pakhat in bawk ek a peih nghal char char bawk ang. Chuan pahnih in bawk tui kan pe ang a. Chung kan pek zawh ve leh chuan kan sawr ang. Aw hemi dik chi khat hi bawk pakhat tan. Aw. Hi zo rang vei dawn ni maw? Hei hi a rai lai va ang ve. A lo nei thar nih hi hei hi a la rei lo. Heti hei rai an awm nual elaw? Aw heng hi a rai tan tir an nia. Aw. Khami a var tak kha chu kan chawl tawh a piah leh chiah kha December a lo nei tur a nia. Aw. Tun kum ah hian. Aw. Chuan chu mite pahnih tilai pahnih te chu kan sawr ta lo a. Aw. Chuan hei hi tun October ni li a lo nei kha a nia. Umm. Pui tha bik vawiin thlengah inla vulh te an awm em? Upa pawl khatiang bik khan awm em? Hei hi a ni ber mai aw. Hei maw? Mahse aw. Ka ti kawm hi. A bul kan tanna te hi chu nikum hmasa khanin a chet sual avangin a khel a pel avang khan kan tiral lo thei lo a. Khatiang khan a bawk sawk ta sia a hmunah khan sawng bawk lo thei aw tan lo theih si lo kha. A thawm ri va pawh kha kan hre ngam Ran in hmangaih hrim hrim a mi? E, hmangaih e heng kan bawng zawng zawng te hming kan neih tir. Lana bawng tih te, Chhekuri tih te, Tui hei tih ten kan ti khan an hming te hi kan phuah ve nual mai. Aw, hei ete eng bawng breed nge? Zarsi ni chiah si lo. Aw. A eng hi nge ni ber dawn ni? Liter engzah te nge ni khatah? Tunah hian hei hi Ni khatah litre 12 awm. Tunah a no nei thar a ni ta. A tlem an han nei rei deuh te hi chuan an lo tlem ve hret hret a. A no neih hlim ang pat chu ni thei lo. Aw kha ei zo ta a dang. Hetiang pahnih in pe tawh tih lai mi hei bak. Aw pathum na tur tunah hian. Huit vai hi ni khatah engzah nge in pek ral ang? Hemi bag khat hi kan pe zo. Kg 35 tiin. An vai in maw? Tunah hian an vai in engzah nge khah? Sawmpakua no te nen. Chuan oil kek leh dan a in pe tel em? A pe tel lo hei tuna wheat vai leh hemi chaw ho hi a ni mai kan pek chu. Chawnawi ho kha khang ho kha kan pek chu ni ve ber a. Chung ang kan pek chuan hei Godrej an tih ho heng ang te nen hian a in ang reng a marawh chu Godrej kha chu han pek khan sum a lo hau tak leh zual bik a. An ration manah kan inseng hnem lutuk a maw? Hei kek leh dana tel lo hian a tui a tak tha tawk lo te an tia in lo hriat dana a ni lem lo mi? Tak tha ve tho vang a, hetia chachhum heng ang hostel chanawi te kan han pek bawk chuanin e an hnute chu pangai reng tho. Godrej hemi dana kan tih ho ang kha kan pek chuan a sum lut leh tur kha in hisap zel a ngai. Aw aw hei hi tam tham siang engtin nge tih ral le? Eh hei hi chu tunah neih pawh kan nei hman lo kan hman tur tak ngial pawh an hman lo ti hian fur lai pawhin an rawn la char char a raincoat an ha a chuan i pan thun a i pa far zawih zawih chung pawh khan an rawn la tho ti khan a Motor in an phur a, keini hian a neitu nihna chauhin pawisa kan dawng a ni mai. Kan buaipui na pakhat mah awm lovin anmahni super carry te hian an rawn phur a, an phurh zawh tawh kha cheng zawrkin kan pe. Anmahni an inlak vek a? Aw, inlak a vek. An ham bawrh bawrh mai mi, an ten lem lo mi? Ten lo, an dustbin an ha, raincoat an ha hle ti khan. Ek bawng ek thli hian a inbual a ni ber in ka hre mai a, a la tute hi. RC Khuma VIP Tailor, Bara Bazar te hi Dawr siam that a ngaih avangin thla hnih thum chhung vel chu electric veng sakawr puluiah an insawn rih lawk a. Customer hlun zawm tak tak te harsatna nei chuan he phone number ah hian kan phone mai dawn nia. Coat suit puan than man tlawm tak takin an hralh chur chur bawk e. Wheat vai an pek zawh hi chuan a sawr theih mai a, chuan nula chhani nen kan sawr dawn a, ani hi ih bawng hnute pawh amah hian a sawr vek a, chuan a pek a, a zuar chhuak tu ni kan tih kha, chuan kan sawr tan dawn a ni tunah hian a khawi ber hi nge chhani kan sawr dawn? Umm hei heta chhiara pathum na hi hei hi naute nei thar chu a naute nei thar chu hei hi nia maw mahse kan sawr hmasa aw e a nih chu khaw rawh le heta kan zu lut thla dawn a mi? Aw. Heta tang kei ka lut a. Aw. I bulah khan ka rawn ding ve mai ang. Aw. Pui khatah hian kan sawr hnem dawn em? Hemi hi liter nga tling lo deuh ang ka ring a dum hemi tak hi maw? Aw. Mi hrang lut hi an hria em? An thin a rim em? Ai rim lem lo he lam pangai lo ding la maw? Aw. Mi dang daih chu hre ve tur aw. Aw. Min lo kheng ang tih ka hlau nia. Kheng lo ang ti khan. Kawle kan sawr tan dawn a. Tunah hian a hnute kha silfai hmasa ka ngai mi. Aw, chuti lo chu bawlhhlawh hi awm thin a maw? Bawlhhlawh te chu kan filter tho na chu kan fimkhur ve ei ei tur a nih vang hian maw? Aw, aw. Tah hian liter zang nge kan beisei dawn? Hemi baltin khat hi ka sawr kan sawr thin. E, pui khatah hian maw? Aw, hei hi chu a rai lai a ni lo a maw? Nimin piah kan kap a nia. An va fel ve ti hian. Kan sawrna rei tawh. Aw. Thian tel hnawih a ngai a. Aw. Baltin hi a rawn khat dawn em? Aw khat ang hei hi a bula mi pawh hi ni tho a maw? A naute nei thar a nia. Aw. Ti hian mihring kan awm ve a, an hrethiam lo ang em? Hei ai an fel lutuk. Mahse an hur hianin an sual ve maw? Mi khen hi an ching ve a, fimkhur a ngai. A neitu leh neitu lo tin veti department han ziak chun tum ang chi te an en ve su su chu thin chu law. Aw hre ve tho e. A then chun duh lo, a then hi chu sual deuh an awm ve tho. Aw. Chuan maw chuni ti hian bawk tam deuhin bul ta. I a pah in pawl tir nge nia AI kan tih hian nge engin nge tih chu thin. A hma khan a pa hi kan nei thin a maw? A pa kan pawl tir ta mahse engin keimahni hian ka a buaithlak kan tia malkaw atang hian kan ko tawp AI hmang hian kan kah rai tir tawh anih chu maw? Duhthusam ah chuan a pa in pawl tir hi ni thin chu raw? Aw. Aw. Tlangpuiin khatiang khat kha bawng khat a awm deuh vek em? Ai awm lo a vai chuanin maw? A then hi chu an rai avang hian an tlem tawh a. Aw. A hnute hi chu an ngah ve hlawm khawp mai. Aw. Chu chu en in enkawl that chu in pek that vang te pawh aniang tawh. Aw hmun phiah an neih hian a tam leh zual a maw? Um um e ni maw. He khaikhu ro khat tep mai a kan en reng laiin a thiam hle mai hnehsawh hle mai a nula chhan hi. Vawiin chu kan sawr hma a tam lo zawk a nih hi. E tlem in tlai hret ila tam leng a. Aw. Hma lo chu. Zaninah han tam lo deuh mahse zingah pung ve hret tur a ngai la tur aw. Aw, zing lamah in a rawn tam ve leh thung a maw? Aw, aw, aw. Hei a khat dawn mai a, a tlem tan kha engtinge a hriat ve ang tur aw. Aw, a hnute hi hei thian a rawn vuai tan. Aw, khami saw zawh khan an rilru tam deuh nghal huam huam lem lo vem. Aw, ṭam lem lo e, tiangin maw? Awle, a khat chu kan sawt ta e, fak awm hle mai hei. Hei hi liter nga vel a sawttu chu kan sawi tawh ang khan nula chhuan awm tak mai a ni. Hmeltha vang mai bawk si a, en chuan nula no awm nu awm deuh a kan ngaih kha hram hraih mai a, hetiang thalai chhuan awm kan lo la nei hi a kan ngaisang hrim hrim a ni. Chuan. He lampangah hian kan dah leng a. Aw. Khawnge kan sawr leh dawn? A dum e e hei hi hemi in kan bula mi tho kha. Aw. Ka bul chiah mi kan sawr leh tur a ni ta a. Hei an hnutei chu fai ei tiangin a bawlhhlawh chuang lo maw? Aw. Tuna i sawr thlak kha a ei nghal ngam em? Ti mai ang a ei nghal thei em? Aw a hel pawn kan ei tho keini pawn a changin maw? Aw aw. A chak zawk an ti thin a. Hei hi a naute hne lai ni vang hei kan dah dawn a maw? Thian hmur thum hi sawr tur a nia. A naute chu hemi eng rual nge? Thla khat a la tling lo deuh. Chungah chuan a nu hnute ringawt a min la rin. Aw ni e. E hnim te hun vai ten la ei ve lo a. Aw. Thenkhat hian chuan a chan ve chauh te hian dah keini chu kan duat avang hian hmur khat tawp hi kan pe. Aw. A a tui awm hmur kha chu lo hre deuh mai ang chu lo. Aw an hre thei lutuk. Nakinah a pui bulah hian in va dah dawn nge engtin nge? Aw kan chhuah tikhan an va tlan ve mai a nu te bulah. Aw a nu tak kha va hria lo. Aw. Ni kha ta vawi engzah nge a nu hnu thei chu hnek ngai? Thiang kan sawr zawh hian zing leh tlai ni mai vawi hnih. A ni leh chuan maw AI in tih chuanin engemaw rai loh palh lak sual palh te a awm ve thin em? Aw awm ve e. Thiang kan ko nawn leh maw beti lampang hi. Sangkhat kan chawi thin. Chuan a lo rai loh chuan i chawi nawn leh nge? Aw chawi nawn leh vek tho. Aw ani maw. Van neih ve chu ngai ni chu. Aw. Chu tlangpui chuan an la fuh deuh tlangpui tiraw? Aw la fuh deuh tlangpui e. Chuan inbual fai anga i pek leng a. Ai zing lampangah kha kha chu. Hian freezer ah kan dah tawp anga maw? Chuan kan pack anga kan sem chhuak leng a zing karah hian. Kha kha chu khat lo deuh i ni saw dawn ta a. Aw. A naute tah tur kan dah loh hian hei phei chu a tam leh zual a maw? Aw. A naute kan la duat rih a. Inbawkpui zawng zawngah hian nute tui zawk bik deuh te awm em? Aw. Awm ve e. Mahse tunah tak hian a rai a maw? Chumi chu. Awle bawng mai hem te pawn min rawn ti buai nak nak a engemaw en hreawm deuh te pawh a awm mai thei tih kha kan sawi tel ve hrim hrim duh a chuan aw kan zo leh ta hei hi tuna vara kan sawr chhuah chu a ni ta hei hi hei chu tlem in a la tlem deuh a la tlem deuh a phai deuh a naute ta tur kha kha pui thum anga khat der tiraw he aw hei pui thum hnute a nih kha. A naute thla khat pawh la tling lo kha tunah hian a rilṭam tawh dawn em em a, a pui hnute aw tuna nula chhanina a sawr zawh chiah pui kha a ni ta a. Tikhan an pan ve chat. Aw a thep pathum a awm a, chuan a sawr loh pakhat mum tang kha zan in tla tur chu a va innang fak ve dawn a ni. A hre hle mai, pakhat khan hmuam chhin a hawi rang leh khawp mai. Kha bawng naute nei thar sawr lai leh an khek dan helaia an an lo kalphung tih kha kan entir ve lawk a ni e. Tihian khawnge kan khai duh dawn? He ti lampang nghah hian kan filter anga thian freezer ah kan dah khalh anga maw? Thian zing sem chhuah turin zan lampang hi kan pack ta lo ta. Enge zan lamang in pack lohna chhan? Ih a chhe duh lutuk a maw? Thian E open deuh in dah loh chuan tunlai phei chu khua lum sia maw? Kan lo kan pui ni. Pit ve a kut thing khat in hei a khai nawlh mai a lehlamah filter bawk a kha kha bawng te tak tha kha a in filter chhuak a nge? Ai filter chhuak lo e. Aw. A bal leh nawi eng emaw lo awm palh chauh kha. Hemi ah hian engmah tui kan pawlh rih lo ta maw? Ke ring zang i neih tun ang. 20 vel a niang, ka chiang chiah lo a zat hi maw? Pute khan an ngah lai phei chuan 50 60 te pawh an nei thin a tia. An rawn lei ve zel bawk sia nga tiraw? Gorkhali ho hian an rawn lei thin a maw? Engzeng hian an rawn lei ngam, engzeng hian hralh. Kg ah zarukin a pumin kan buk tap. Hau tak em kel vul? Hau tak lo e, thian kan chhuah a maw? An rawn haw a, huit vai te kan lo pe ve a chang zauh zauhin. Ni lo chuan tihian an lo pung ve mai. An pung chak ka kel hi chu maw? An vulh hi tui em em mai a, an ni chhungkua hi tunah pawh hian vawk an vulh bawk a tiraw? Zo ar an nei bawk a, ih bawng ek an thai a, an chhang chak em em mai a. Zo ar hi kg ah zarukin ih a hre chang hi chuan an rawn la chat chat a ni. An zo ar a thau tha an lian tha an chhang chak bawk si a, ran vulh reng reng hian hun an lo hmang a ni. Bawng chauh vawiinah khan an enna a, kel pawh thahnem tak an nei reng, ih vawk an vulh reng bawk a. Kan va phei leng a, kan la sawr belh, kan la sawr chhunzawm dawn che tiraw? Umm, bawngin ah kan va phei leng e. Thiante u, vawiinah hian thil pawimawh tak sawi tur ka nei a, ngun takin min lo ngaihthlak sak ru aw. Engvangin nge thing leh mau te hi kan humhalh ang? Thing leh mau te hian ruahtui lei pawn langa luang ral tur lo chelh dingin lei hnuaiah a lut thla a, muang changin lei chhungrel atangin tui hna lo insiam leh thin a ni. Thing leh mau kan va che reuh hian lei pawn langah luang ralin lei chhungrel a lo ro a, lui tih te a lo kang chak thin a ni. Thing leh mau te hian ram an vawng dai a, boruak a ti thianghlim a, khawlum lutuk tur lakah min veng thei bawk a ni. Thing zung te hian lei an phuar khawm a, lei a ti nghet a, lei min mai tur a veng thin. Thing leh mau te hi humhalh ila, a tam thei ang ber phun belh ila, khawtlang leh ram tan boruak tha leh tui hna siam tur tangkai tak kan lo ni dawn a ni. Nia, e chuan maw Pu Chhante, hei hi i kum khat leh chanve hi kan sawr tawh a, hei hi mi bawng tho kan lei ni ta, mahse engin kan ruat ta maw, chuan tunah kum khat leh a chanve vel kan sawr tawh, a hnute hi chu la awm reng litre thum Ni khat ah in litre nga chu la awm ang. Aw, a chi va dang bik ve tiraw? Aw. A va thawh hlawk ve. Ei chu. Chu kum tluan in. Aw, kum tluan in. A va mak ve. Hei litre nga chu la awm zan zan ni khat ah maw? Chutiang ang chu bawng dang hi ni ve lem lo va. Aw, aw a then hi chu ni ve tho a. Aw. Mahse hei hi, hei hi tha bik. Aw. A hnute nei rei maw? Aw. Kum hnih dawn te hei chu nei. A note. Neih thar phei chuanin litre 10 hi nitin min pe thin. Aw, a van thawh hlawk ve aw. In tan chuan hei hi in rangka chak khup a ni ve tawh aw. Aw, a naute pawh hei hi chu kan hralh hnem tawh. Aw, eng nge chhan ni ang? Naute tui an ngah tlangpuina chhan hi i rin? I chawnawi leh eng lo. Chaw in pe tha? Aw, chaw kan pe tha. Hei hi ni deuh ang kan ka ti. Keimah deuh chuan maw? Kan rawn thlen tir tanga nichin thleng khan bawng bu pakhat mah ka la hre lo a ni. Mak ka ti em em a, bawng in vulh lo maw ka ti a. Bawng in kan zu thleng erawh chu tit khawpa tam hi lo tlar put lawih si a. Bu lo turin in hrilh thlap thlap nge ni ang nge chan? A hrilh lo e, chu sawi leh sawi hnu chawi kan pe tha maw? Chumi vang deuh chu niang, chawi kan pe hneh. Bu ruah ruah bu ruah ruah ang khan awm lo. Aw, mahse motor rawn thlen tirh hian chuanin motor ri hi an hre ve a, an lo bu ve thin a maw? A chaw thleng, a chaw rawn thleng khan hre thlap. Aw, motor ri hi. A nih loh chuan an bu lem lo, zan laiah pawh hian. Hei sual deuh khai tia chin khan. Aw, mi pet chu ching, mahse hnute hi nei rei. Aw. A sual chu sual. A induh ve deuh ni maw tiraw? Chapo ve deuh a ni. Hnute tui a pe tha bawk a maw? Mahse in haw chuang lo ang tiraw? Haw chuang lo e. Chuan nitin tunlai chhanah hian 40 bawr vel an sawr thin a, an vanglai chuan 80 te pawh an han hawl a, chu chu an nitin hna a ni. Midang kut an pe lo a, anmahni hian an sem dak vek a. Chuan tunah hian zan dar 70 chiah a ni a, vawiin hi inrinni ni 25 a ni a, naktuk Sunday nia thawhtan atan in dah mai dawn nge? A ni chuang lo e, i naktuk hi chawlhni ni cha chu i kan serh lo hi ni hran bik lo a, i keimahni hian sem tho a ngai a, chuan dawrah pawhin kan pe tho ta, khi lampang ka seling a kan pekna tur ho pawh khanin Sunday hi chu kan hma ve thin hrim hrim, khawtlang te pawh leh kohhran te pawh hian min hrethiam hram hram thin a, i Sunday pawh hian kan sem tho a ni keimahni chuan maw. Chuan seling ah hian dang a. Zemabawk lamah i han dah leh bawk ang a? Aw, Zemabawk lamah aw. Chuan i rawn let leh in i la inkhawm hman em? Aw, kan inkhawm ve tho aw. Mahse engin chhungkaw kim chuan kan inkhawm thei lo a, innah hian nghah ve reng kan ngaih vang hian maw? Zingah in thawh phawt atanga nangmah hun hman dan bik kha min lo hrilh. Aw, zingah hian dar ngaah hian kan tho a, chuanin a nute hian bawng ek hin lo peih fel phawt a, chuan keimah hi sawr tur hian ka chhuk ve leh a. Bawng te te kan sawr a, kan sawr zawh hian kan pack leh vek a sarangah selling bik tur hi chu burah kan thun tawp ta, chuan Zembawk lampang kan sem tur hi kan pack ta, chuanin kan pack zawhah hian selling ka han kal hmasa ta, chuanin. Dar sarih leh chanve ah ka chhuak a, ka haw thla leh a, chuan in hi dar riah dawnah hian ka thleng a, chuanin motor hian ka chhuak a, selling hi chu scooty in ka kal ta, motor hian Zembawk lampang hi chu chawnawi lak a ngaih vang hian motor hian ka kal thin a, chuan riah leh chanve hian Malko ah ka kal a, chuanin eh a hnuah ka sem phawt ta, chuan Malko ah ka kal leh a, chuanin. Hostel ho hian chawnawi hi min lo khawl sak thin a Falkland ah khian chuanin ih ka han la a Falkland ah hianin building ah hian a ni ta chhawngli ah hian chu chu ka han khai thla a chuan motor ah ka dah a chuan motor ah hian ih Zembawk ah hian motor ka dah thin a chuan bus in Ramhlun North ah khian thil ka training avang hian bus hian ka kal mai thin ta chuanin dar sawmah kan tan a chuan 12 hian kan bang a. Chuan motor ka la a, ih Zembawk ka thlen hian 12 leh chanve ania chuan ka haw a, dar khat leh chanve te hian a chang chuan in hi ka thleng a, chuan kan chawl ve deuh a, dar dar li vel atang hian kan hna kan tan leh a, vawk chaw ka pe a, chuanin li leh chanve atang hian bawngtui kan pe a, chuan dar nga leh chanve hian kan zo thin tlangpui a, chuan dar ruk vel atang hian bawnghnute kan sawr a, bawnghnute kan sawr zawhah a chaw kan pe a, dar sarih hian kan inpeih tlangpui, tunlai chu ni rei lo a kan inpeih hma ve a maw? Chuan chaw kan ei hi tlai chaw kan ei hi dar riat velah chaw kan ei kham ve chiah a ni. Tukṭhuan kha dar inzah vel kan ei? Tukṭhuan hi 12 ah kan ei, zingah hian breakfast kan ei a, aṭa leh thingpui hi maw? In inah hian kan in ei fel vek, pawnah kan in ei ngai lo. A nih chuan khita training han kal te, i han sem zawng zawng te, chaw ei lo vekin i han tei vel ni maw? Aw. Ril ṭam chuang lo a. Ṭam chuang lo e, inah chu zing karah thil kan ei a maw? Chuan ka lo haw leh hian khat leh chanve velah hian hetah inah chaw ka ei leh zing chaw. Nia, zing tukṭhuan khan ei tlai khawp mai a. Tukinah tukṭhuan kan rawn ei thla ang tiin kan han chah ngawt a. Zing dar ruk velah kan tho a, dar sarih velah kan chhuk thla a. Dar khat velah tukṭhuan an lo ei ṭhin chu niin kan ril a ṭam hman ṭep a ni. He kan sawi tel ve mai mai a. Amaherawhchu chu kha kha an chhungkaw kalphung leh an hnaina khatiang ang tura an lo insiam rem lak lo avang khan duh hun hunah khan a ei ngawt thei lo a. Hna hi Engtik atang nge rim deuh a i thawh tan? Bawngte ka sem tak hi chu kum 11 ka ni atang hian tuirial atang hian ka sem a, chuanin ih chu chuan class seven vel ka nia, chuanin ih hemi bawnghnute te ka sawr hi chu class 12 ka zawh hnu chu kum 18 ka ni atang khan ka ti nghal ang a ni mai, kum ka tlin atang khan maw? Chuan i va sem par par tang a, a man ah khan engtik nge in inkhawn leh dan? A man hi, a then hi chu thlabi nia, Malko hi chu keimahni bank account ah hian aw a rawn lut a aw, a dang hi chu thlabi vekin tha tawp, thla thar ah min pe thin tiang khan kan ti. Pawisa khawn ni chuan tlem in i sem rang thei lo deuh ang ta maw? Muang deuh ang. Muang ve deuh tho e aw, a then chuan an lo chhut thlap thlap a maw tikhan min pe tawp zel. Hetiang khawpa taima tur hian i nu leh pa hnathawh hian ami Nangmah inspire che tih kha min lo hrilh ve hrim hrim. Ahh aw anmahni hianin hei i ti tur hian min ti thin a maw i chu lo ah keimah pawh hian nuam ka tih zawng hi ni hrim hrim a thian pawh hi hei kawm chu kan kawm ve tho a mahse engin i sual va tihna hun kha a awm lo a chu lo ah i taksa a fit a a nuam a aw. Thian va kawmna hun pawh i tih tak tak ah chuan i nei vak lo tawh a. Aw nei vak lo e. In leng pawhin nei hman vak dawn lo a ni. In inbual meuh kha chuan dar kaw hnu lam te emaw aniang a maw? Zan rian ei tlai bawk sia. Tunah hian ran vulh ringawt in tiang hian in leh lo tha tak lirthei te nen malsawmna in dawng ta. Ran vulh hi eizawn nan tlak hi la ti ang. Aw ti e, keimah ni chuan in maw? A tha a, hna dang zawn, hna dang ha chu hahthlak tho na chu ih eizawnna chu tan chuanin a tlak a, chu loah taksa te a fit a, ih keimahni pawh kan inzo a. Teima taka kan thawh hian chuanin a tha hrim hrim a, eng pawh hi chuan a ran vulh hrim hrim hi chu keimahni pawh hi kan hlim a, aw a nuam ve hrim hrim. Aw, a kum zat hi ka zawt dawn lo a, amaherawhchu ka hre tho a, ka sawi lang dawn lo a, kum 20 bawr vel awr a ni. Nula Chhani hi tunah license te pawh a nei tawh a, khawpuiah te lirthei a khalh thei vek. Eng pawh hi mipa hna hmeichhe hna awm loin a ti hrawt hrawt a ni. A chhan chu Pu Zorema leh Nu Sangtei te hian fapa an nei lo a, a ni leh a nau ruat hi an ni mai a, nu leh pa an chhawk zang khai vek an tih ang zawng zawng kha an ti vek tawh ti ila kan sawi sual tam lutuk lo ang. Chuan tunlaiah thalai lehkha thiam kan tam em em a, kan changkang em em. Chuan lehkha kan zir tang tang a, thiamna sang tak tak kan nei a, degree sang tak tak sorkar hnai tlangpui kan tum a ni deuh ber a, sorkar hnai min daih bawk si lo a. Sorkar hna ni lo hi eizawnna tlak, eizawnna tling hi thalai tan awm mi ni la hria em? I ngaihdan a tawp nan le. Aw, hria e hei, tuna keimahni eizawnna ang maw, ran vulh ang te, Tiang ang te hi eizawnna atan hian a la tlak em em a, sorkar hnathawk tur pawh hianin lehkha thiam tan pawh hian a nghet a thawhna tur hi vang tawh a tunlai angah chuan chu chu keimahni ina teima taka kan thawh chuanin ran vulh te pawh hi a hlawk em em a, eizawnna atan a tha em em a, chhungte ring ringawt lo a kan thawh hian malsawmna pawh kan dawng bik niin ka hria a. Chuvang chuan sorkarah ringawt innghat loin mahni kut kea ding tur hian midangte rin ringawt hi tha lo a, mai mahni hriselna te pawh ngaihtuah tan chuanin leh mifing tan chuanin chuvang chuan mipa hna leh hmeichhe hna hi awm hrang lo se ka ti keimah chuan maw. I bawng chaw tel tel khat kha kg engzah vel nge? 25 vel tling ngem? Kg 25 chu ai tling lo ang. Kg 20 ang vel chu niang aw, ka sawi tak thei lo, chiang takin maw? I hneh em em mai kha tel engzah nge aw, nangmah vek khan i phur phei vek mai, ban vek zum zum mai a, kha kha i ni tin tih dan chu niang a tawh a, rin tur hran helai bawngin a che tur khan i tumah midang in ruai lo a maw? E ka i fak awm hle mai mipa hna hmeichhe hna awm lo tak tak. Dam loh pawh in dam lo hman vak lo em? Aw, dam lo hman lo e. A. Na satliah chuan na sawna nen tlan pawh pawh nga to ngai lo. Hetiang nula chhuan awm chhan hi mi kan han tawng hi kan lawm hle mai. A hnen atang khan tin a hnathawh dan atangin zir tur tam tak kan neih kan beisei. Khati zawng kha tun tum LPS kut hnathawh khuangin kan rawn pho lam theih te chu a ni e.